Amen malsawmna te ropuina te finna te lawmthusawina te chawimawina te thil tih theihna te chakna te chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Deuteronomy bung 32 chang 11. Mupuiin a bu a no a chawk tho va, a no chunga thla a zap a, a thla te a zar a, a la a. A thla a a chawi thin angin Lalpa chauhin a hruai thin a, ram dang Pathian ni lovin lei hmun sangah te a chuan tir a, lo a thil hawng a ei tir thin a, lungpui ata khuai chu a dawt tir thin a, lung chang ata hriak nen. Thupuan bung hnih chang hnih atangin Thupuan bung hnih chang hnih I thil tih te, i thawhrim zia te, i chel zia te, misual te i ngaihtheih loh zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh inti te chu i fiah bawk a. Dawthei an ni tih i hre tawh a, chhelna i nei bawk a, ka hming avangin i tuar tawh a, i chau si lo va. Nimahsela demna che ka nei a ni. I hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin. Chutichuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a tira i thil tih te kha Ti leh rawh. Chuti lo chuan i hnenah ka lo kal anga, i sim loh zawngin i khawn var dahna kha a hmun ata ka sawn ang. A thu thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. I hmangaihna hmasa ber kha i ban ta tih hi. Hmangaihna i lo ban theih khawp mai. Nula leh tlangval in ngaihzawn lai nupui pasal atan in it tak tak lai in hual tak tak lai chuan mipui kar atang te pawhin mitmeng hi hriat bik hi a awm thin a. An tukhum lam ringawt pawhin lo chhinchhiah thei tawh a. An liam rual an ke thiah liam lai tak pawh hi an hre hrang bik a. Inngaihzawn tak tak lai chuan rilru zawng zawnga a khat vek a. Amaherawh chuan nei tak tak tawh hnuah ve thung erawh chuan a rei a rei a, chu hmangaihna chu a kang deuh sil sil tak avanga inthen hi kan lo ni fo thin nia. Nupa karah pawh hmangaihna tui kang ta a awm a ni. Chuvangin lei lamah pawh hmangaihna hmasa kha ban a awm thei a ni. Pathian hmangaihna chungchangah hian kan sawi leh teh ang. Adoniram Judson-a chu Tlangval hmeltha tak, college ah pawh tawngkam thiam tak, mi hnial thiam tak, in debate na a din tawh reng reng chuan tuman an hneh ngai loh kha a ni a. A tan lam tawh tawh ah hi chuan mi hnial dangna tur point te te hi thiam em em mai avangin debate ni khuaah a lam tang tawh hi chuan an hneh zar zar a. Chu tlangval chuan Pathian a awm lo a ti thin a. A awm a ni an tih leh khawimaw a awmzia chu mi han hmuh teh u. A awm alawm heng zawng zawng te pawh i siam vek tu ni nangmah pawh kha siam tu ni thli pawh siam tu a ni in ti maw? Ni e. A ni leh Pathian a awm tak zet a nih chuan tunah hian thawk tur nei miah lo in rawn siam nghal rawh se. Minute nga ka chhiar ang. Pathian a awm tak miang chuan thawk tur nei lo min rawn siam nghal ang hmiang. Minute nga an en a, kha a awm der loh kha, thawk tur nei lo pawh min siam thei der loh kha. Chuvangin Pathian tih hi awm miah lo a ni. Mi tam tak beidawngin a siam a. Pathian awm loh ring khawpin a hmin tlat thin a. Tum khat chuan college atangin tha chuan an hawng ta a, an khaw lam panin hotel ah an thleng ta a. Hotel ah chuan zankhua maiin putar asthma vei thawk harsa lutuk si thi tur chal chang a rawn thawk chhuah tawh reng reng chuan bawng thi tur aw ruah ang hian a awm thin a. Chumi hlauh lutuk avang chuan a muhil ngam lo va, zan kua in kha mi a bula mithi mai tur thawm avang khan a mu thei lo va. Zing khua lo var manager hnenah khan, Ka bula putar nizan a thi lik lik kha thi tawh em? Putar ni hleinem eng ang mi nge? E nangmah nen inrual vel ang, i va en duh em? Khaia han en kher kher chu ka chak vak lo a, ka rawh i en duh chuan hei a hnuk a la chat lo a ti a. Kawngka chu va hawn sak a, an en chiah chu a ni, college ah Pathian a awm lo tia a lo tan rualpui thin pa a thian pa kha thal chawlh hawng kha lo ni ve a. A thian pa chuan a rawn en tawk tawk a, chutah chuan rapthlak lutuk khan a chat thla zui ta. Ka thianpa nen Pathian a awm lo tih ringa thahnem ngai em em mai thin thin kha kan ni a. Ka thianpa chu tunah khan a chat thla ta chah thlak dawn fe leh pawh mi rawn en tawk tawk mai chhan zawh loh khawpin a thi ta a. Ani pawh kan classmate kan ni a, tlangval mi zah kai ve leh nula tam tak pawn an bawr hut hut kha a nia, engatinge thih theih? Kei pawh hi enge maw ka nih bik le? Tuna college ah pawh debate na ah pawh lawmman kan rawn hmu hawng a ni. Chumi ka hmuh puipa kha he. Tun maiah hian a hnuk a chat ta. Kristian ten van rama awm a hrem hmun a awm an tih hi lo awm tak tak ta chu ni se. Ka thianpa kha khawi nge ka lang aw. Ka thianpa in Bible a chhiar hman bik lo sia kan hria. College atanga kan hawn dawn zan te pawh rawn rui hawng dun kha kan ni. Kei pawh enge maw ka nih le? Pathian a awm lo ka tih hi lo awm tak tak ngei ngei ang le tiin an khuaah chuan an hawng ta a. A tui hal lutuk avangin putar pakhat chuan a lo hrilh piang thar ta an ti. Pathian hming ropui rawh se. Pathian a awm lo tih hram pawl hram pawl mai kha. Tun atang chuan Lalpa chu ka Pathian atana ka vuan ta a. A mite tana min la pawm duh a, kei Pathian a awm lo tih a hrap hrap mai thin pawh kha ka thaw a la tawp a la phal lo va, Pathian fiah fiah thin pawh kha a fapa in min la chhan dam duh a ni maw tiin a au chhuak ta a ni. Pathian mi ropui rawh se, Pathian ngaihdamna leh hmangaihna zau zia mai hi mak a ti lutuk a. Hetiangin Pathian a lo awm tak tak a nih chuan, a fapa pawh keimahni avangin thi turin a rawn tir a nih si chuan, a thihna avang khawvel zawng zawng chhandam a kei mihel pawh min chhandam duh a nih chuan, kei pawh Lalpa avangin ka nunna ka invui liam ve tur a ti a. Burma ram te, India ram te, mingo hovina missionary kal A tul zia han tlang au vut vut hun lai kha a ni a. Khumah khan ring lo mi an awm a, chatuan hrem hmun a kal mai tur an ni a. Chuvah chuan an lan tlangval ho zingah mahni in leh lo kalsan a kal chhuak duh in awm em? Tih a rawn cho ta a. A Adoniram Judson-a inhnial ni leh debate ni khua a. Mi hnial dang zar zar thin khan Lalpa tan chuan eng pawh ka huam a ni tiin missionary tur atan a inpe ta. An pek atangin reilotea missionary training an nei a. Training an neih zawh hnuah chuan nupui neih hun ve tawh a nih avangin nupui tur a zawng ta a. A nupui zawn dan lah chu pa khawp mai a. A ngaihzawng hnenah khan hei a pa te a va bia a, palai pawh tir ve chuang lo, keini chuan palai kan tir a hei kan chu kha kan kan tlangval nupui maw ve deuh hlek tawh a, min fanu hi a chuti a kan ti a. Ani chu amahin a nupui tur va bia a, In fanu hi ka thihna thi ve turin in phal em? Nupui bia zawng zawngah chuanin tawngkam a hmang ho ve ber. Ka thihna thi ve turin in phal em? Ti ta a, pa chu thin ur lutuk. Hetiang khawpa mi zah lo lutuk, Adoniram Judson-a te ho mi phut khat lutuk mai hi ka mak pa duh lo ve. A ti a pa chuan a hau piah mai a pawi lei nen in phal loh ta a pawi lei nen ti ve leh hmiah mai a. Amar chu fanu khan lo hmangaih tlat a, ka pa rem ti mai rawh. Kha pa kha ka tiangin a ti tak na a, mahse mi piang thar a ni. Sau ho mi piang thar a ni an tih tawh reng reng chuan khawvel tlana tana tlu thiang tawh lo hi a ni tlat a ni. Khawvel tana inphal tawh ngai lo tur hi piang thar an ti tlat. Chuta tang chuan a innei ta a, an nei rei lo te ah lawng chu an nghak ta a. Lawng an chuang tur chu a nupui Mothar lime ti lo khan lawng a lo thleng chiah chu Lalpa rawngbâwl thei a awm avangin a hlawm lutuk a, a nupui a theihnghilh hmak mai. A nupui pawh khai leh kal tawng hmiang tihna chang hre lova, Lalpa tana rawngbâwl tura ke an pen chhuak a lawngpuiah Lalpa hming avanga an pen chhuak tur kha a lawm lutuk a, a nupui sawmna chang a hre tawh lo. A nupui a theihnghilh hmang a lawng lawngah a chuan san ta daih mai. A nupuiin a zial hriat avangin zuk um leh ta nal nal a lawng chhuah hmain zuk um phak a chu.